Hna kan chhunzawm zel a, chawhma lam hun a liam tep a, hei balti in ka khai tir ta a ni. Kan en nawn khanin cement bag a an zawn thlak kha a tui kha far duah duah mai a. Cement hi mixer machine in a an her hi ban tha thar thar khawp mai a mahse tui an lei belh chiam chiam mai a ah khulai an chhurah phei chuan nakin ah kan en ang a tui a tling pum mai a chutiang chuanin a awm a helaiah hei a operate tu hianin a lo ti baw chiam mai bawk a tam tham tak mai kawngpui lamah khianin a luang zul mai bawk a hemi balṭina ti tura ka tih pawh hian mistiri khanin a duh lawk lo a e pu nileng pawhin kan zo lo ang hetiang chuanin balṭin ringawt chuan a ti tlat mai a marawh chu mi in lian tak tak khu khulai kan step chin khu lian miah lo a nia khu ai lian lian khu hetianga balṭin te cement plate hmang te a an tih hian nikhat an zo vek thei a a lang lo a nih chuanin zan thleng te pawh an thawk mai a ani hi ban hma hi a tum riau niin a lang a kan mistiri hi nichina kan kawm vel danah pawh khanin chuan cement tui far pawh kha a pawi a tih hmel loh a a tha dawn ami cement tui a far nasa si a ka tih pawh khanin engmah hlauh tur a awm lo a in filter vek alawm a ti a a nih leh buara saw khami cement bag a kha in zawnna kha in thuah em ka tia thuah lo a ti bawk sia thuah tal ula ka tih pawh khanin thuah chuan a karah te lut a buai thlak hna sawt lo a ti leh a helaia Helper zingah hian Mizo pakhat a tel a, chu chu ka ko hlang ta, hei helaiah hian an ti baw nguai mai a hei, an cement chawhna cement tui tha kal ral teuh mai a ni, an operator hianin hemi an vawikhat her hi a bun sual ni tur a ni, a tiang a bun sual kha pawi tham viau mai a, chuta karah bual khan an zawn reng mai bawk sia. Ta kha ka lung a awi ta lo deuh hlek a kan mistiri hian thil tha chu a hre reng a marawh chu a duh dan hian a ti ngan ngan zel a a tawngkam vel leh mi an dawr vel dan ai chuan fel tak chu ang sana sawi chhiat lam ni lovin mi hi va hmuh sual ngawt pawh ka duh lo tin tha taka an ti duh a thil an hre zawk a nih phei chuan an tih dan kha zawm mai pawh ka duh a a zawm pawh ka zawm teuh tawh reng bawk a amaherawh chu Buara a an zawn khan an ti tui nasa mai bawk si a, concrete proportion kha kan hriat ang khanin ih rawra tin sarih ah kha cement bag khat a ni a, chutah chuan balu tin li a ni a, bim leh ban kan chhun ai chuanin cement kha a dal tawh tihna a ni a, chuta karah. Bag an zawn a khatiang a far duah duah bawk si chuan a fuh dawn lo a helaiah hei slab kan han en ang a tiang hianin tui awm hluau mai bawk si a chuvang chuan cement hi a tak lo ang tih ka hlau thawng a baltin hian vin deuh thak khawpin ti nghal rawh u ka han ti ta hmiah mai a. Nuam lo an ti e tih lo lampang kha ka ngaihsak vak tawh lo a, ka tana thil tha tur kha min ngaihsak pui lem lo nih chuanin indim viau khan fuhin ah kawng ro a hru dawn lo a nih hi ka ti ta deuh tlat mai a, chuvang chuan ka han ri ta deuh thak mai a ni. Tichuan ka duh dan hian an ti mai tur a ni a, an ti duh lo nih chuanin kan tawp hmiah ang a, a buai buaiin kan buai tawh mai ang tih kha ka rilru a awm tawh mai a. Thin a rim deuh but mai a ni. Chuvang chuan thil hi kan hria emaw hre lo emaw a that dan tur phung ni a lang hi a awm ve a. Chumi ah chuanin ka inzah tawn thiam pawimawh ka ti a, tha ka ti a. Chutianga min tihsak duh lo nih chuan a lungawi thlak lo a. Khatianga cement tui far duah duah a helaiah lo tui pur bawk mai bawk si nen khanin dal tak chhe tak khan a chhuak thei dawn tlat mai a ni tih lai kha tilai kan Mizo pakhat thawk nen pawh kan sawi dun a nia chuvang chuan kha kha kan thlak danglam ta daih mai a ni a tirah hei rawn kal lo an lo awm a chute pawh chu an rawn kal ve zel tih a lang a. Inhauh te hi nuam ka ti lo khawp mai a, mi hauh hi nuam ka ti lo a ni. Amaherawhchu thil hi a tha tur hi ka duh ve a ni. Hei an chawp khalh tawh hle mai chuan chuan hei nichinah kha chuan tui khan lei a tling pum mai a ka va kal tirh chuan hetah hian aw hei ani hi Rintluanga a ni a Mizo ani pawhin hnathawk thang a ni. Nichinah kan sawi tak ang khanin khatia Balchina han tih kha chu a tha deuh zawk ang tiraw tha deuh zawk ang maw umm tawng tam lo a han inlan vel kha a hle em a chuvang chuan ka kawm tui tam lem lo mai ka video in lan feh chi a ni hei hnung chhawn zel hi mi in thlahrung deuh mai a ni a thil kawng hrang hrangah ka lo inchhawr tawh thin a a tlawm ngai em em a tin inneih kha ka lak na te pawh ka huai tawh thin vawiin niah hianin ka duh a ka va rawih a ni lo a mistiri in a a sawm tel nge a tirah khan rawn lang si lo a tuna rawn lang ta chauh a chu chu a ni a inneih thlalak na ka hruai pawhin an tlawm ngai mai mai khawp a. Rintlua kha mahse mi zak zum a ni video a lan duh lo chi a ni ih tlawmngai em em mai ni chu chu han sawi lawk ka duh thla kan la a light han ken kual vel a khatiang a han tih mai kha a nia hna rum nen chuan a lo in thlau hle mai si a a hlawh tur zat ka hrilh lawk sa vek a daily rate in ih nileng ai thuang khan ka chhawr rum mai dawn che a ka ruai mai che anga thil hahthlak engmah a awm lo a. Amaherawhchu ih attention pek ngai insan mar reng ngai chi a ni thung a, chuvang chuanin in sang mar reng dawn nia. Englai pawhin thlalak chu chhungrilah kan tang thin, a tharum ang zawng chuan kan hah buan buan lo mahse chhungrilah nasa takin kan tang thin ka ti ka hrilh lo vek a, tirh pawh nuam. Tin, sawi ang khan hian in sang mar tha bawk a mahse hlawh kha a la duh ta reng reng lo mai, eng a ti nge ka ti? Ka buai kei khanin darkar hnih lek ka thawk alawm a ti a, aw darkar hnih lek pawh thawk la nilengin ka ruai ang che ka tih kha eng a ti nge? I lak duh loh kha la rawh ka tih khanin duh tlat lo mai a zahthlak khatiangin hna ka thawk ngai lo a ti ta tlat mai a. A buai thlak khawp mai a, a la duh lo haw ta daih mai a, eh a va fuh lo em ka ti khatiang chi kha nia marawh chu inah eh khatiang ringawt chu a dik dawn lo ka ti ka va kal a, a u bulah a rukin a hlawh tur kha ka va dah a, ka va pe leh thlap a ni chutiang chi chu a ni a kha tunah a rawn lang a ka hmu chiah a ni chu chu a ni pawhin ih min rawlh ruk a ni a thlak tir rawh kan zawn dan hi a tha lo cement tui a kal ral hnem lutuk a ti a. Chu chu kan thlak ta hmak mai a ni. Mistiri khan thlak a tum reng reng lo. Ih khatia kan tih chuanin nileng pawn kan zo lo ang a ti tlat mai a. Zo lo a chhan duh awmin ka hre lo lo a, khu zat ve kal duai tawh a. Tunah dar 12 la ri lo a, 11 leh minute 45 a ni a. Chuvang chuan an bei rei ve ta deuh a nih pawh an bei rei ve ta deuh a ni mai a. Mi pawhin an tih dan thin a ni a. Zo lo a chhan tur pawh awm lo a ni. Cement plate aiin tuna an zawnna. Hemi baltin hi lian fe zawk a dawng hlawk fe zawk a tihian chhun lo chan loin baltin a kal thla char char a chuvang chuan khulaia step te reuh te khu a zawh hman loh a chhan tur hi ka hre tlat lo a tun tum kan video chu khawng deuh tlat mai thei a keipawh ka ni deuh bat hman mai umm khatiang chang te pawh khan awm ve deuh rap rap sela amaherawh chu inhuat zui emaw khatianga indem zui hrep ang chi kha chu ka tum miah lo a marawh chu thil tha kan tih tlan kan duh tlanna ka inhriat thiam tawn a ngai a chulai chuan ka lungawi la min zawn pui pawh an tih mak bawk a ni chulai chu ka kan sawi lang a ni mistiri hi min dawr tun tam a ani hi ka duh bik viau avanga va thlang chiah pawh ka ni lo ka indawr lai pawn thiam tak tak. Tha tak tak an awm ih ani pawh hi thiam tho ang tiang te phei chu amaherawh chu min ruai ngei ngei rawh aw ka dawr hmasa ber che ti tu ani vangin hmun danga hnathawk lai ka nghak a chutiang chuan a karah hian midang tla zep thei eng emaw zat an rawn awm hman ih nge ka hnena rawn in rawn thawk duh che ka la duh kha eng emaw zat an rawn ah tla zep hman a amaherawh chu fair takin. Ani hi min dawr hmasa tu a ni a chuvang chuan kan hmang ange ka ti ve ngat kha a ni a chuvang chuan ka thu hi a awi tur a ni tawp mai ni tilai kha hian kan ti ve a vawinia kan vai tlang ve pawp mai ni e umm rawn bun ker chuai chuai mai mister machine tangin ka awm loh chuan an lo ti sual niaih nuai a hetianga khuti zat zet bun tur khu kawngpui lamah an bun liam a, ruh thei loin a awm a, a luang ngiai nguai a, a tui bawk si a, chutiang chu a ni a, tunah chuan khal ta ṭalh mai chulaiah pawh a khal ta ṭalh mai a. Umm an hawlh uluk peih thin lo a ni. Tui tak mai a han chap a khatiang a tih khan duh ni tih hi ka hrethiam ve tawh a. Chuvang chuan khawng a ngai ni khawng tih kha rilru a lang a. Tun chu kan video chu khawng tha tek tawk khawp mai. Umm nuam lo tih te pawh kan awm ang kei pawhin nuam ka ti bik lo an duh dan an thawh khan chuvang chuan a neitu ka nihna angin ka nuam tihna ka ngaihtuah mai kha a pawimawh niin a kin zel thlenga rilru nuam lo a min awm tir theitu tur laka ta chu insiam rem mai kha a tha awm e. Aw tlai lam a lo in ta hei an zawh dawn ta ruai mai a tunah hianin dar thum leh minute 15 bawr vel a ni a ta Khulai kan step chhung kha kan en dawn a ni. Helaiah hian mixer machine ina cement a her hi hei hetiang hian kawi hlar mai a, a her hle khawp mai a kawl chuanin. Chinah khanin chawhma leh chawhnu inkar video ah khan a tui hle mai a cement kha marawh chu kan han inkhak tak ah khan a zia ta a chaw tunah khuanin chutiang khuan dar thum leh minute 15 ah chuan an step chhun chu 48 by 18 chu an zo dawn a ruai chu ni ta mai a tlai lamah ei in kan buatsaih sak a aw ei in han tih ah hianin. Sawhchiar tam tham deuh tak mai chu kan buatsaih sak a, dekchi va zawn phei a ngai dawn a, kan inah kan siam a, kan buaipui ve khawp mai a, tin chhun lamah hian an mahni theka tu hianin mistiri hianin a pe a ei in tichuan tlai lamah an mahni pual deuh a eitur kan siam sak chu an ei ve leh ang a. an ei thei dawn hnai a ni hei an zo mai dawn ta a hetiang hi vawiin lama kan hna chu ni a rin ain chak khawp mai a ka sawi ang khan hei valṭin a han chhun khanin kan zo hman lo ang chuti kha ti an tih kual kha an zo hman dawn chiang hle mai a cement kha a chakna bag a an zawn khan a kal ral zel si a chuvang chuan bag a zawn intih tawp tirin baltin in kan inkhai tir ta kha a ni a khawng deuh taka an han inthual ve kha an mamawh tlat mai a chulaiah chuanin thenkhat khanin video a han tih deuh thak ang chi ngai thei lo te pawh kan awm ve thin a thenkhat chu mahse tul dan ang a zir a. Thil a nih tur dan ang a nih tir mai hi a ngaih chuan a awm ve thin a chuvang chuan kan ti deuh thak a ni nichin lamah khanin umm e enge hei mistiri in slab chhun chu cement tui maw kha kha tihian cement tui an leih tel zel bawk a. Mistiri hian cement tui masala an leih tel a tichuan helaiah lung mistiri a kan rawih thin cement mistiri nen tho khanin hemi a chaw hi an ti a ni vibrator hman tur a awm reng a an hmang duh tlat lo mai a vibrator hi kan mistiri khanin ka in hi vibrator hmanga a sak vawi khatna a ni a a ban velah khan kan hman tir a kha kan ban phun hmasak lamah phei chuan a tik hi nasa kut nasa ka tih ang khan a awm a chuvangin vibrator kha a hmang chhunzawm duh ta reng reng lo mai a a experience i lo nei ngai bawk si lo a chutianga inzir nana ka in i hman ringawt dawn a i thiam vak bawk si lo chuanin Pawi lo mai teh se thiam dan ang chuan ti mai teh kan inti ta kha a ni a, vibrator tel lovin an han ti ta a ni. Umm helaiah hian hei kua a awm tlat mai a ka zu hmu fuh leh chat mai a hei hi an lo chhung hnan mial mial em. tih a hriat ta lo a ni. Ka zu vil reng si lo a, han invil reng mai a kha a nuam lo ve a ni, phun chiar tak ang mai a zu tih chiam chiam zel mai kha. Mahse hei kan tih chiam chiam loh chuan a kua ruah khuan khu cement tui a dil thla ter ter reng mai a, dil thla hiau hiau mai a, khu khu hnawhpui an lo tum reng reng lo chu a lo ni a, zu hmu lo tai la chuan tikhan a awm dawn tihna a ni. Saw sawti zat sawn chhung tawh a. Hmun dangah kua te lo awm reng em tih te pawh ka hlu check sak lo eee khai hei helai line phei hi a ni dawn tihna a ni a mistiri a va mang an thlak thin ve tam tak kal tawh a cement tui te pawh hnuaiah khanin a khu lamah kal lo ang a kal lo kal lo in tia kal chu ti duh tawp dang tawh ni dawn lawm ni. Kha lo hmu lo ila chuan in hmu leh in hmu dawn miah lo tihna a nia in chhung hmiah hmiah mai bawk sia a hnuai lampang en dawn teh ang zu chhuk thla ve teh ang. He lamah hian pakhat hnuai lam atanga rawn chho tur enge rawn ti phui tur a awm a chu chuan engtin nge chu tih teh reng i zu en thla leh teh ang hei slab a ni a kan hria a chim thut thei te pawh a ni a hnuai zawm pawh khu a tih chi vak lo a fimkhur a ngai a khu lai khuanin pakhat chuan khu chutiang khuan rawn hnawh chho ve mial mial chu a ni a a kal a luh thlak pawh harsa khawp mai a engtin nge chung tak khi awm chhuk thlak a har khawp mai helai hi remchang lo lutuk a umm hmun dangah far thluah thluah te a awm em heta tang hian thei ang in bih kual ila. Tihian hei a varanda chin a sir lampang hi chu a phui tha ni pawhin a lang a kan en phei zel anga saw lam saw enge an saw kan hmu a a hawi zau vak theih loh a mau a tam bawk si a helai chho kha khilai chho khi a ni a likna lai vel kha. Hei far tluk tluk mai bawk a eng emaw tawk chu awm lo thei lo turah te pawh ka ngai a chutih rual chuan kaw langsar deuh tak lo awm an hmuh loh kha an hmu lo der nge tih kha hriat tawh lo a chuvang chuan kan in check ang zawng te pawhin kan kal ta mai a a ngai bawk si a. A nih loh chuan hna a tha dawn lo a, chuvang chuan in check te pawh kha ngaihna chuan chu awm ve tlat mai a ni. Aw a chung lamah kan chho leh ta a, hna la kal zel a, a zo fel tep ta mai a, hei helai te chauh hi a awm ta a ni. Hei hi an chhun a hnuhnung lampang a ni a, hei tle hlurh mai a. Kan hmu a tichuan helai zawn hi kuamna kha ania tihian an hawlh char char a. Experience nei lo tin hetiang lampang tuipui lem lo ka ni bawk a. Chuvang chuan han sawi tur te chiam ka hre lo a hei in hmuh ang a thil min rawn bengvar ang kha ka tan a lo tangkai a Mizo pa ina a tha e in tih kha chu lungawi eh ring takin ka lo pawm mai thin a ni. Umm an slab chhun tawh hi i han en let ve leh reng reng ila. Hetiang hi a ni. Chawhma lama an chhun tawhna kha hei a tir lama an chhun phei kha chu khulai khuanin khu var ro mai a. Hei hi slab chhah zawng chu a ni a hei hetiang hian kan hmu thei awm e. Vankua hei la laih mek a ni a helai chuan a lai tu ten khuti chauh khun a lai a khu lamah kan slap a a karah hian lei kan hnawh khat a. Tikhuan a rawn kal chho zel a, helaiah ban kan la phun leh dawn a ni a, tichuan a piah ah hian kan en phei leng a, hei ban kua laih tawh a nia hei hi helai hi chu thuk deuh ta a. Tunah hian fit sarih fit sarih vel a ni e an ti a, fit riat a lai tura kan inti a ni a, fit sarih an lai an duh tawk leh ringawt deuh mai a, boulder te kan han dang a foundation nen chuan fit ruk velah fit nga velah maw rawn pawng chho daih thei dawn a, chuvang chuan fit riat tal chu lai teh u, khumi thlak lampangah fit thum lek te. Lai an nei a, heta tanga hemi ban thlang chiah ah khuanin fit thum lek an lai a, an lai ahh duh dar riau mai a, mistiri a tawk a lo ti sia, chutiang chuan ban lai hi fu lo deuh deuh a awm a ni. Marawh chu a sirah hi chuanin uluk tawh rawh u kan ti a saw a piah sawnin la laih loh pahnih a awm bawk a, sawn te saw chu kan invil hneh tawh tur a ngai ila chu chu kan hnathawh dan a ni a, mi hnathawk sawisel chiam chiam te mi hrehawmna tur zawnga ah chhawr vak vak te hi ka duh lo tumah in an duh lo ang chulaiah chuanin a thawktu te leh a hna neitu inkarah hianin ahh ruahmanna kan siam thiam a ngai viau niin a lang a ni hei mixer machine an silfai ta a a tawk ta a nih hmel e umm tikhan an zawh chuanin ei in lam kha buatsaih kan han tum chho ang a. Aw a silfai mek a ni head mistiri an kawm leh ang umm e khai kan zo dawn hnai ta tawraw tikhan mixer machine pawh silfai tawh tihna ami a la zo nang e e aw a dang chu her a ngai tawh lo a rawra leh balu an zai kan hman a hriat thei em i hisap an zat maw Bag 65 eh chu chu enge cement maw cement bag 65 enge kan hman rawra tin zali 55 chuan Tin zani 60 balu cement bag 65 aw tichuan kan zo fel ta maw umm e ta kan zo hma khawp mai tiraw zawh hman lo kha i hlau bawk sia a tir te in bal chin pawh khan ti char char ila kan zo hman tho anga tiraw ngatinge i hlau a chhan ni le. Tui tui kha far nasal duk alawm tui kha far nasal duk a maw umm umm aw. Aw midang ta pawh buara kan zawn tawh thin a a pawina vak pawmin ka hre lo a ti a call a ring si a a tawng a hriat loh palh in hriat loh palh ka hlau a chuvang chuan kan sawi nawn a ni ih amah khan camera kha ngam lo ve tho mai a kha ngam deuh anga insawi siin a ngam lo ve tlat a nih kha a awm dan tang kha hriat vek a chuvang chuan a tawng kha zawi a ih kan cement hman zat te chu kan hria a balu kan hman zat te rawra kan hman zat te kan hre ta a tichuan dar thum leh chanve ah kan zo der mai a hei ti hian a in rut fel a hei in te chu kan siam ang a midang ta a an lo tih thin tawh dan a ni a chuvang chuanin a hnathawh dan han sawisel kha a tul a ti lem lo niin a lang a. Amaherawhchu a thawh dan lo anga thawh khan a tha zawk dawn tih chu chiang reng a, Balchin an khai khan Balchin pawh tam tak ka lei phah a keiin an hman lo ringawt khan awmzia nei lo a, chuvang chuan hei Balchin zingah te pawh ka inbia a, Balchin a sang nge ngai dawn ka ti a, rawn chuti zat a ngai ang, panga paruk vel a ngai ang a ti a, ka lei mai a, an hman leh tak si lo a khatia sahip puan cement bag ruak a an zawn ringawt kha. Awmzia awm dawn lo a baltin a khai kha a tha zawk daih a ni umm e hetah hei tlangval rin tluang a aw en vang vang tawh mai khawl pawh a ni tawp ta eng nge hmuh dan cement a kan zawh eh cement bag a an zawn lai kha nge ih baltin a an han khai tak hnu khanin ih i lung dam zawk. Baltin a khai kha tha zawk ka ti. Umm baltin a khai kha maw umm baltin a khai kha a tha zawk a ti ni chuvang chuan baltin hi kan khai ta khu kan zo fel ta mahse tawp lampang khu khulai khuan pawrh deuh eng emaw ni khu awm tlat mai khu khu eng nge a chhan khutah khuanin mistri khalai khan eng nge ni kut hnu mawi lo deuh ni awm tak pawrh deuh chek chuk awm hi hei tih mah ngai lo mi. Ngai ti lo mi hei hi hemi awm hi ti mah ngai lo mi heng hi ngai maw eh chuan hetah hei ke hniak lang kel kul te pawh hi ti mam ve ila tawh helai mi te pawh hi mistri hei helai mi te hi ti mam vek dawn em a mawi lo ve lawm tawh thil kha mawi mam nalh kha a tha ve maw tawp pherh pur kha ka ti thei vak lo a chuan. Umm an zo fel ta a helai ah hei hnathawk an hah viau ang emaw ka hran hah viau chu ka ring lo a hna kha tunlaiin khilai mixer machine in a her a khai kha a ni mai a lei laih na hian an hah a ni ṭek ṭek mai a ni hemi lei an han lai tak tak mai chu eee turu an hah hlawm a umm chuan hah vak ka ring lo chuan. Tunge va la ta ang le ei saw tir chu le aw han ti tel la mistri khan keimahni in hria kha kan in hria kha ngai ang aw aw um saw tir kha in rawn zawn phei anga dekchin dekchin rawn zawn anga thingpui pawh tam tak a awm ang aw chutney pawh awm aw chutney pawh awm chutney pawh awm a. Ha in rawn la vek ang. Kan e zo han nakin a zana pawh thawk leh ang. Aw. Hei lai lai dawn aw lei chu. Mawi a. Aw mistiri in zana pawh in thawk leh ang lei lai dawn a ti a. Eh lei lai chuan hlau hlawm hle mai a. An ti hlei thei lo. Mizo nen kan inang lo khawp mai a. Mizo hi chu kan ri deuh phat thin a. An bulah pawhin ka sawi mai zel a. I nangni chu rulhlut ang deuh hian in awm thin a te ka ti a chang chuanin mistiri pawh i nei za thin a in ti ngiai ngiai a han rik phat ang hi in nei lo riau mai a ka ti a an nih na deuh a nia a chu pawi viau pawn a lang lo a nihna mihring hianin character hei hemi hei chet phung hrim hrim mai hi. Hnam ang zia te pawh hian kan nei a, mi ti ngiai ngiai chi hi awm tlat a nia, a hnam ang zawng pawhin tin mihring mi zia hrim hrim pawhin chung te chu an ni a, Mizo hi a tlangpuiin kan ri deuh phat mai a, chuvang chuan an hnathawk hi ih thlir a nuam vak lo Mizo tan hian chutiang chu a ni. Umm nichin a kha kan video chawhnu leh chawhma inkar ami cement mixer machine atanga an tih buak tak kha hei ih cement tih la masala chawhpawlh tawh anih kha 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 hei tah hian bag khat bag hnih bag thum bag li bag nga chuan he lamah bag rukna ti hian an rut leh mek a han paih ngawt kha chuan ui ve deuh anih hmel a hei rut ro pawh ka ti lem lo an lo rut ve vek mai a mahni thuin an rut a ni an rut a rut teuh tawh a a tam deuh lai kha ka lo la lo a hei bag a an dah fel tawh hnuah kan la chauh a ni bag ruk zet mai kha an ti bua a nia chuvang chuan an cement bag an zawt lai pawh khan an inti tawp a nia khami an tih buak hma phei kha chuan kan inti tawp thei thei lo kha a nia chuan an han ti bawt ta ah khan thin kha a sa chho ve deuh a cement ti far duah duah mai bawk si bag atangin a tui far duah duah mai bawk si an han bun bawk nghek mai bawk si kha chu ah boruak dang a rawn insiam ta kha a nia chutah chuan hei sawti zat zet saw bag ruk helaiah a awm a bag hnih bag li bag hnih bag li bag ruk bag sarih bag sarih bag riat zawk a nih khi helaiah hian hei a bag riatna an rut leh mek a ni bag riat zet mai tikhan masala mix a rawra leh umm cement leh balu mix kha bag riat zet mai thlauh buakin a awm a. Hman tangkai loh a ni ta a helai kan dah a nakinah hei mistiri eng nge la hman leh thei dawn mi eng atan nge hman tur rawra ang chiah mi a awm tawh dawn aw rawra a tang ringawt tawh mai dawn a ni. Umm saw chir lo thleng der tawh a ni hei lo ei malh malh tawh mai a e tui em tui lutuk a. Thingpui tam lo mi? Awm. Aw, thingpui duh na nge? Duh e. Ha. Aw. Um, ani hi polite ta ka pui ve duh em te mi rawn tia. Khatiang ang fel deuh kha han in lan thei sela hmuh nawm deuh bik bawk a. Tichuan hei he lamah hian ei a saw saw lamah te pawh sawn then chu independent khawp mai a. Independent chi hi awm ve a nia. E bucket in ni mawi lo ken. E aw bucket in sawhchiar hei. An ti dawn ni a duh ve ei ve la duh leh ril te pawh ṭam ve alawm umm chuan hei awm fur mai ni he lamah hian umm hei he pawh hian ei ve nge chuan santi kha lo kha eng a ni hmarcha kha min han dah sak ve la umm saw lamah te an awm a. Chuan hei aw Santian hmarcha aw han dal leh teh umm a rawn dah leh a tichuan he lamah hian hei saw chiar fal la tupa hala a awm a ni e khai tui em tui maw. A thak na nge kha thak lo maw um chuan hetah mistiri aw lung mistiri kha nia ni hi tui em in hai em vawiin ha lo maw um nia ha la hma khawp mai darli a nei tunah darli ah fel der mai a an zo fel der mai a hetiang hian hei Khulai slab vawi khatna a ni a, vawi hnihna hi chu a lian turu tawh dawn a, engtin nge kan kalpui zel ang, hetiang hian kan intihsak reng ang em tih te pawh ah rilru a awm a ni kha kan sawi tak ang a thek a an nih miau vang khan e lamah senior pawh a awm a nih hi he hmarcha te ei lo ni maw hmarcha ei ngai lo maw he hmarcha ei ngai lo ni senior chu umm. Ti hian hei an ni hi ka lo va tu te khan nia naktuk ah lo kha hal tawh tur a nia i pa kha lo hrilh la maw i hal ngei ngei tur naktuk ah march ni sawm panga hma hal tur a nih vangin hal tur tawp mai naktuk ah ka lo kal hman a nih chuan ka lo kal anga ka hman ta lo nih chuan in lo hal mai ang umm. Eh Santi. Dole dole em. Dole ang mo. Hmm. Marcha ei du chi ano ma ei ngai o chi por mo di hi. Eh. Suak mol mol mai he helai bucket khat chu an fai hne dawn khawp mai. Hmm, an ei chok mai te u le. Ole ti han ka than ei anga. Kha kha vawiin kan hna chu ni a kan video te hming lo thlir sak thin a kan lawm tak zet a ni kan mistiri kha hei khawi lamah nge awm ni head mistiri kha ei ve dawn lo mi ka ti nge a ti tau mi a ti tau ni lo maw khawnge awm e enge tia engmaw ka ti engmaw ruza a thil an ei thei lo mi. Vawiinah ei an chau kha ei em? Engmah ei lo maw? Aw tui pawh in lo a. E head mistiri kha maw? A khawngaih thlak a. E lo kal teh hetah khi khi te khi rawn kal lawm. E mistiri sap kha kal teh sawtah hian ka rawn chho thei lo hei ei tur nen a buai hlak. Nga tinge engmah ei thei si lo i i no te siam rawh siam rawh i ti ni nangmah vai lam ka siam. Thla khat ei thei lo a. Thla khat ni sawm thleng engmah ei thei lo a. Eng ei chuan dar thumah chaw te an ei a. Aw hei ei la dar thuma pel daih tawh alawm tunah. A in ei leng a. Ei leng a. Khamai neng mai thei lo, tui pawh in thei lo. E, a nih tak chu. Chau te kha ei em vawiinah khan? Eng mai thei lo. Tui pawh in thei lo ka ti. E, khai va buai thlak ve. Um, nia kan han ei mek a nih chuan aw. Um, awle. Awle, thlir tu te. Zawng zawng chungah khan lawmthu kan han sawi nawn leh a. Tikhan duh tawk mai ang aw.